asagiri tisuka salama a phei khan senku thi thu chu soima se tisuka sa chuan senku in khomi te chu science thiamna azir tir ngei ringa chu wangin chu mi te po chu hla oma nga in chu khua chu run ngei adua chung zong chu asagiri chuan senku ten he na chuan a hrila senku chuan an du chuan local sela kan theina kan lo enti ranga ni mai lom alo tia ginro kho chunga inti hlim chak chu alo vui no anu a ma se kinro chuan hreom ang po chuan a om lawa an hnu loka ginro in ring hal ro kan ma son hmel ma an ome alo ti chuaka nim kar tang chuan tisuka sami le sa ti chu an lo langa kho chunga arang thei ang berin ginro chu midang hril turin atlan ngala ginro chu an zinga pakhat chuan alo zuanga ma se ani chu na deuh tak hianin alo chuna an hruai tu ber yoga chu an ma chuan lo dingin ginro chu a han en wangwanga amit chu a thawak lo ani ti chu a mu thiam ngala asagiri soidan chuan yoga hi tisuka sa ang thawa mihring chak tak mai hi alo ni ve a akuthlak anat em awang chuan avoi khat chuna ringot po ginro chu abuai ngal ti tia chanchin an hriat vele senku le midang te po chu leilam panin an lo tlan ve ngala avoi ni chunna chuan kinro chuan dang thei to lowin adula chuan in fei chu luta yoga chuan le tang chuan pirthlak tumin a han pirwaka ma se akeya chuan in ain vuan tanga kinro chuan ginro hnena chuan lei chu ti chatwat turin ati a ginro chuan hre viau ma se du thang tur dang anei lawa ma se a theingang lo ni turani thing thri chungin a trap ta ringota senku chuan an pai pakha chu la in a kole lam chu ti phuin a chunga chuan zen chu athun ta a yoga che don chi a halpo in ring reng chuan a oma asagiri chuan chumi khwa a chakber makma hne na chuan lunghi lala misual lama son vom turin ka du che ni alo ti ve a makma chuan vompo ni la fu om lo e meya alo ti ya asagiri chuan a fu kherangai lo na takai vom hrim hrim khan a toke atia senku in a thil siam ati po rual che chuan makma chuan lungchu na tak chuan a vom phei ve a asagiri chuan silayan nei nia tlan chewat ruti in yoga te bula chuan in a hrila yoga po chuan chu thil chu atak ngei ani ringin che chu ala du to big lawa kohaku in kinro boy puilai chuan asira chuan ginro chu lo trapin ithita ni mo engtin nge om ta kang alo ti ya senku chuan adam doi mang chuan in kinro chu a boy pui ngal thuai thuaya zan lama an du angan che theilo wangin yoga le ami hruai te chu an thin rim ngang mai ma se kutbenga ho chu an tumbik lo yoga chuan zen an man theilo huna tlema thlia tam deuh huna kan lu chil donia atia asagiri chuan thil soi nu anu apa chuan yoga tiang chu a han endik vela senku chuan kinro chu ain kol dam mai baka tarmit chu asiam saka he thil hian na satakin apui don ani senku le kan puwa chuan thir cheran tuma ma se eng thil nge an siam don an soi lem lo tuna chuan an mani pui tu tur mi pui tam tak an om to wangin thil siam chu ol samin an ti zung zung thei to don ani yoga le apol te du ang ngei chuan thlichia chu ron tle a chu hun rem chang chu bopel an tum lo ni ma sela an ni chu eng thilin nge lo hmuak an threbok si lo an ni hau chuan lei om na chu an vothling le nge ya senku chuan bom chu lo siam chu ni in ma se thli thot na sat em wangin a thil siam chu ati pui tling theilawa senku lama chuan an ni hau chu an lo tlan phei tamai an ma chuan ko haku le midang te chu katana nen chuan an lo lang ve ngala khotla nga an thil siam kha katana lekhini in lung le thing manga an man ro siam te chu an ni hau chuan katana chuan an ti che sak veka an siam lai vel chuan senku in man ro thabik ani dana han soi chuan ko haku le khrom chu an lo lom ngang mai tisuka sa mitirte chet langam lawa an om lai chuan an hau tu ba ber yoga ero atlom du mai lo an lampan chuan in aron kala a fei chu chaktak mai in alo ti vir phaya bakma palian apon che dan tur chu a hrelo ngal der kinro po in vengna thira nei to ti kan hmu a makma chem chu tuya chuan in ati tlak saka ko haku po chuan chu pa chu a hu phuril rukhopa engtin nge chet kan la kang o chu ati nak naka makma chu katana dang pe in a matonga chuan an da a ko haku le kinro chuan a hnung lama tangin lo bei ven tum don ani ko haku chuan awa zuang ve ringota yoga chuan chaktak mai in a fei chu alo ti vir le a boi ta der mai ko haku a chun fu ma che chuan maktak mai in yoga fei chu a cheta da ya a fei chiat ngot dana chuan thil dik lo om ni ti chu hre thiam ngalin yoga chuan asagiri chu a ring hlel ngala ani chuan ring dikin asagiri chuan yoga fei a khoi khan ani chuan a hrui chu alo zeya
Senku chuan chemte kuta humpil tham lekhi suika hne na chuan Asagiri bo petur chuan ati a Asagiri po in Senku ten an kalna an hria theinan ti in kalkonga chuan pangpar chu alo ching ve zel boka atopa chuan Asagiri chu vo mu in chemte chu alama chuan avom phei ngala chu tiang vel chu ni e thil theng dan chu apangpar trik bokha mang le in yoga hnunga tang chuan ama a chuan a om tadaya yoga le a haute chu thin rim viau ma se an hnung tol lo ni chuan an che chu a thadon lo ani ti chu an in hria a yoga an kai tho lai en lokang o tisuka sa chuanin an tuiril mang chuan yoga chu a leya reilo te ya yoga lo har chuan an kumman mek le a theina te chu en china du thu a hrila thomno hak tur te an pe ka a in ti fel hnu chuan midang te chuanin an ti boi ngala tisuka sa in a theina a en chin du mio wangin midang te chuanin an hual ngal thupa mi khap kar lawa an ni hau chu ada thangal veka tisuka sa pon a chak tok ani ti hria in asipei haute hautu a chuan asiama ichak le mai kalau lo ma che tuna chuan thilro pui tak ka en ti rang che ati zui ngala tisuka sa pon alel ram chu alo tilian to in mi le sa te chu alo nga to khopa atlang puina ni chuan athu hnuaya da theitu le theina nei thabik lo te chu a kai thau ngai lawa ama ang bokin ami huwa zong te lim chu ateke mi zel boka yoga chu midang chuan tlan chia sanin senku te chuanin an hual ngala ma se hlona pakhat ma chu anei lo chuta senku ten kholaman han en chu an in te chu alo kang hlua hlua a senku te baitur hian yoga hi plan pakhat chau nein a che chuak bik lo ani princess ruri omna leipo chu halralani a chung thil zong zong ti tu chu mai che pakhat lekhi ni a zamna nei mi alo chuan senku te omna lei chu ron ka na tum nge nge yoga ten senku an ti boi hlan khan khonung lama tangin ani chu lo kalin mai al chu asiam ngal wata ti chuan khuwa chu a halta ni chunu lampan chuan ko haku pa chu atlan pheya ma se o sam tak mai in alo zuang khum da ya midang po chuan lo khoi dum ve bok ma se atu ma chuan an khoi thei lawa an ni hau chu a zuang khum fai ta veka khochung akang na sat em awang chuan senku te po chuan yoga te chu boi pui thei ani to lawa arang thei ang berin khuwa a mi pui tan pui turin an tlan len ngala senku te thil siam na hmuna chuan khomi pui te chu an om khoma chulai tak chu yoga le midang te chuanin remchanga la kan tum le a ma se kin ro le midang te chuan katana manga an veng ve tla ta wangin an lut mai ngam bik lawa ma se mei chenu bok khan chulai vel chu aron hal le a thel turin mi pui te chu an tlan nga langai chulai vel chu remchanga la a che tan tumani ome an ni hau chuan suika chu hmufu in man ngei tumin an nga la suika chu alukhuma chuan lut le da in misual te po chuanin an zela a thei anga chak chuan a sot phei ve keu kewa annuwa senku te po chuan suika chu aom lawani ti chu an hre chuak ve a kinro chuan suika chu ama acid tui an lak na lama khan atlan che chu ringa chulai thak chu senku chuanin remchanga la ka tum ve bok an ding ang tak takin tlang lama chuan suika chu alo tlan chhia a ama chuan kha acid tui rim na zet mai kha alo langa suika mang ang ti ngai na hrelo chu konga chuan ading taringota ma se hun taka ko haku le senku te chu an lo langa ko haku chuan suika chu mak chu vuati rin thingkunga chuanin a wai tangpuya yoga le a haute pon thil hlom takani ti chu hria in arang theiang berin thingkunga chuanin an lon hloma maikor thatak anei bi ka wang chuan zalen takin senku chu leilama chuan oma anni hau chuan ngei viau ma se ti thei engma chu an nei lawa atlama sa phungin se ti in anni chuan an kalsan ta da ya yoga chuan senku in do ta soi chu ring dewa chu guest chu fia nge ya duwa chu wang chuan a fian an ti in apol te chu leya chuanin a hol tlap veka reilo te ya apol te chu an thi ta phiar mai an khua chu a chena sa khop maya princess ruri omna ti lo chu in te chu a kangral vekani atu ka chuan khomi pui te chuan in te chu an sa thale a leite po chu an siam le mek bok tisuka sa in aladamani ti a hriat vele aina sa a aron thoaringa chu wangin senku chuan thil siam tu thatak angai tua le a kha tui ri le apol tur tisuka sa in a hriat ve to wangin mi tam tak anei don ti chu a hre thiam nga la senku chuan midang te chu han soi phur le te te in thil siam tur tam tak kan la neya ma se tu na kan mammo wer chu in biak po na thatakani chu wangin cellphone kan siamang ati chuaka ma se cellphone enge ani an hriat lo miau wangin an ni hau chu an ngoi thupa Asagiri ero chuan alo hupur pui em thung an hnunga tangin magma chuan enge cellphone chu ni ATM ni alo ti ve a
sen ku chuan an ha tho dan te chu a han soya mun hla taka mi po olsam takin an be pop thei don ani ti an hriat chuan an ni ho po chu an phur khop mai he thil an siam thei ni nga chuan tisu khasa te che dan tur olsam takin an hriat thei phanga an mani po an lo in ral ring thei don ani lelama taiju le yazir ha aspai tir kan ti to kha he mi te pani hian chanchin engkim chu an lo hril don ani ma se chu mi tan chuan in mamo chu an nga le don khop maya an ni ho chu an tang ruala rim taka an thole angai don ani an thil siam tur hi thil thatak ni ma se olsam taka siam thei ni lawa chu wang chuan asagiri chuan a hu phut pui khop mai lelama hiaga pon tisu ka sa omna chu alo thleng ve le to a sen ku chu aladame asagiri thil soi zong zong kha dot vekani a han ti ya thinrim ti hriat tak hian tisu ka sa chu ameng phok de upaka engtin zel nge ma lak don le yoga chuan taiju le yazur ha po hi en thlatu lek an ni lo mo ati chuaka sen ku chu aladamani ti hrema se tisu ka sa chuan vo bai ngal mai chu tum lawa a chan chu sen ku chu mi fing takani ti a hria ruam manna enge mutak chu anei le to ring ani yoga po chuan a thian nu chu sen ku te omna tanga hlavak lawa chuanin ada a anthil siam engkim chu uluk taka en turin adu ni kan soi to ang khan mi an thatnem to ema wangin anthil chuang tuina po chu a hma aya thazok le tamjok chuanin an siam to a chrome le midang te chuan anthil siam tura chuan zona an nga ema wang chuan sen ku chuan uluk tak chuanin a hrilfia chuta tang po chuanin thil siam ol tak ani lo ti chu an hrewe theya yoga in sen ku te en thlatura ti mai chia kha ko har tak mai chuan thingkunga alo thuwa sen ku le midang te chuan thir chu ro tuin an han chung le a chuta tang chuan tubo ang tak mai thi ri alo chuaka midang chuan angai na an hrelo viau kha khamo cell phone chu an lo ti deuh huwa sen ku chuan nilowe heite chu kan mamo siam na tur ani hi alo ti a chrome chuanin ehe nidon take kha dar zai siam na tur ani mo aron ti chuaka ma se sen ku chuan nilowe heite chu midang man na tur ani hi ati saka an thil siam chu an hnoya me alda in ginro le kinro chuan an pot ngat ngata chuta tang chuan sen ku chuan lapochini hi aron siam chuaka an ni ho chu ei tir an ni ho chuan tuian ti in an van hlim pha na sa em ko haku chuan atui zia soipa in apa chu ei tir ve a apa po chuan tui chu lo ti khop mai ginro chuan sen ku hemi lo po thil tui dau adang siam le don tiro awati vela ko haku le kinro chuan sopa so katuk chak tuk an lo ti ya la siam chan a han soi chia chuan an ni ho ring lo lam dai ni lapochini chu an kho ha sak tu ta na asiam lek chu ni in ma se sen ku hian ro man na thatak chu anei a ring omani chunu omna bula chuan sen ku kinro le ginro te chuan in thil engemoni hi an vosiama an siam zo hnu chuan an ni ho chu ngoi ringin an ho le ngala meichia po chu chulai hmuna chuan alo kal tange ya lekha chuan thu hnu che in a hlom lo thu le tinat an tum lo thu chu a in ziaka lelama sen ku chuan aruam manna chu kal thaviu a hria in ti fu a in ti cher le lelama meichenu khan ala pochini keng chu en pa in yoga le midang te chuan dot an soi ngei ani aringa sen ku le midang te chu misual tak an ni chu aring lo tana